Hello Chibai vek ule Chapchaku chibai thami ka bu ka cheu AP Ralte is back welcome back to the channel happy Chapchaku vawiin Chapchaku te ni a a hna hi kan chawl ve chiah lo a mahse dur tlang lampangah hna thawkin ka han kal a aww let leh lampang hian Chapchaku vlog kan teng a Chapchaku vlog a nih piah lampangah kan video hmasa aw helmet chungchang kan sawi hrethiam chiah lo te leh ahh IG velah te leh hmun dang dangah zawhna tam tak ka dawng a hei an pawm em hei an pawm lo em tih vel te khang chungchangah khan eng eng emaw ahh kan sawi leng a ka thil sawi hi a dik ber e chu chu ni e ka ti lo a mahse theih ang angin tih ka han in ngai ka han inchhiar kual ve a. Ahh chung atanga ka khaikhawmna ang chu a ni mai a thil hi a harsa lo ang reng a umm hei smartphone kan nei vek a tunlaiah top up internet kan nei vek tawh a internet ah hian awm lo hi awm lo reng reng mai a khawvel changkang tawh lutuk maw kan mizo nula te pawh mithmul er tana an khap buk suau suau tawhna khawvelah hianin. Thil hi awm loh hi awm lo a ni zawn zung zung thei kan thil hriat loh hi then te pawh chu sermon thleng hian internet ami hi an download tawh a nia chutiang a nih avang chuanin thil kan hriat loh ho tak tak hi a lo awm ve thin a ah thenkhat zawhna kan min rawn zawh thin te phei hi chu ka nuih hi a za thin tawp a ni ah a mak thei lutuk a IG vela zawhna DM a min rawn zawh zawng zawng hi tam tak hi chu compile ila. Fiamthu FTH ina an chhiar ang deuh thaw hian a nuih chu thlak mai thei a ni chutiang vel chu a ni a ngawng vek vek hi chu kan lo ngawng ve khawp mai a mahse hriat vek seng a ni lo a thil hi kan hre vek seng lo a chuvang chuan video te pawh kan rawn siam thin kha a ni mai a ahh a lo en fuin awm chuanin an inhriat belh phah dawn tihna a ni mai umm kan buaina ber chu. Aw tun hnaiah tun thla March ni khat atang khan Aizawl bikah maw ah helmet chungchangah sawrkar an strict thar a aw kan hriatthiam dan tur chuan a thenin beng khuh chin tih te thenin beng khuh lo an phal lo tih te khatiang kha a ni a mahse sawrkar thuchhuah kha uluk taka en chuanin B_I_S ina a pawm chin a ti ta a aw B_I_S a lam pawm chu kan hria a Bureau of Indian Standard tih kha a ni mai a Bureau of Indian Standard tih chu eng nge Bureau of Indian Standard hi eng nge maw ni le tih kha kan han sawi fiah hmasa phawt ang a kan hriatthiam theih dan turin B_I_S chu India sawrkar ina ahh India sawrkar ina a din ang lo aw kan hriatthiam dan tur ang berin ka sawi ang committee pakhat ti mai ang aw ih board pakhat ang a din ang kha a ni ta a chu chu company te. chi hrang hrangin an thil an siam thin a kha standard standard khami standard B_I_S standard kha a tlin leh tlin loh lo check tu an ni ta a ni B_I_S ho chu maw tichuan helmet pawh kha an han siam ta a India company hrang hrangin tichuan an han pe khawm ta India ringawt pawh helmet company hrang hrang kan hria ang steel bat tih te vega tih te leh chi hrang hrang an awm a khang ho khan an helmet siam ho a kha. B_I_S ah chuanin an han pe ta a chuan an ni khan an lo sat ahh certificate ti mai ang aw certificate hei a tha tawk e standard a tling tawk e an lo ti a kha an lo pawm a kha I_S_I khan a lo approve ta I_S_I kha a safety lo approve tu ni ta chuan I_S_I khan a lo approve ta a chutiang chiah chuanin. Ahh international kan ti dawn mi ram dangah pawh awm ve tho a hei D_O_T kan han tih ang chi te a hmasa ka sawi ang chi khan E_C_E kan han tih ang chi te D_O_T hi U_S_A a an hman a ni a E_C_E hi Europe lama an hman a ni a chutiang chuanin ahh approve thlap thlap kha a ni ta a ni mihring tan a him tawk em tih te India ah phei chuanin helmet hianin a chhah zawng te. Aaa a helmet ah hian a material hian chhah zawng tur te kg zah a rih zawng tur te a nei thlap a ni umm a chhah zawng ah chuan twenty mm to thirty mm inkar 25 to 30 mm inkar tih bawr vel niin ka hria a chiah hi ka hrelo a chutiang bawr vel chu ka sawi dik ka sawi dik loh chu ka ring chiah lo a a rih zawng ah chuan kg khat leh gram zan hi a tling ngei ngei tur a ni tih te khatiang khan chi hrang hrang a kawi a kip a kawi khan a awm vek a ni tichuanin. Kan buaina ta a chu. Kha kha kan sawi fiah theih dan ni se kan buaina ta chu he helmet hi an pawm ang em tiin thlalak tam tak ka dawng a ni. Number one ah chuan NXT ka dawng hnem khawp mai a, NXT kha ka NXT hi ka khum ka la khum miah lo a, ah bel pawh hi ka bel chiang chuang lo a, ih helmet hrim hrim hi. Helmet certified a nih chuan aww a hnungah hianin a certified tute entir nan D O T a ni emaw E C E a ni emaw I S I a ni emaw khatiang kha a inziak thin a ahh inziah lohna pawh a awm tho a hei international aww eng nge helmet changkang ho tak tak ah hian ziah lohna pawh a awm tho mahse anmahni manual ah chiang takin a inziak tho a umm. Engmah inziak lo aww kan kal leh ang a bikin satel helmet ah te han en chiang ula a hnungah te N X T ah te pawh ania nga a hnungah te eng nge inziak awm engmah awm lo a ni kha ang kha nih an phal loh ber chu tuna an phal loh ber chu aww Aizawl ah hian tichuan umm kha kan hriat angai a beng khuh ringawt tih ringawt pawh kha a ni lo entir nan beng khuh ringawt hi. Ahh zahnih zathum man vel lek lek tlawm deuh deuh khung lai phai a ahh factory te reuh te te ina siam chawp ina an siam tam tak a awm a ni khang ho khan B I S ahh ah B I S kha a kal a pal tlang lo ta a ni B I S ah a standard a pha em tih kha pal tlang lo in tikhan local market ah an zuar chhuak ta char char ta a chung ho chu a hlauhawm em em a a keh hma em em a chung zingah chuan kan hriat lar em em satel te khang ang kha. an tel ta phawt a ih a pawimawh ber chu helmet ah hian aww eh certified a nih chuan a inziak ngei ngei a ni tichuan chu chu Mizoram sawrkar ina thu a chhuah kha chuan B I S ina B I S ina a pawm a tlukpui a ti ta a ih kan entir nan I S I chuang kher lo helmet tha tak tak ih. Tam tak a awm a ni. Eng pawh ni se tuna he thil hrim hrim lo in irh chhuahna hi Make in India tih kalpuina vek a ni. Hei chu chiang takin sawi ni lo mah se an kalpui dan atang hian a hriat em em a. India thil siam chawi kan tumna maw foreign thil ahh foreign thil vel ang chi tih tlem duhna khami rilru vek. Pu Modi a rilru vek kha la ni a, Pu Modi fai rilru vek kha. Umm, tichuan kan sawi zel ang. A nih leh DOT helmet ka nei a, DOT certified helmet ka nei a, tha em em mai, a man pawh sing hnih dawn chuang man maw. Tichuan ISI certified helmet i lo nei a, BIS kal tlang cheng sang hnih man bawr vel. Safety safety ah chuan a inthat leh turu buru lutuk a ni maw. Aw entir nan eh A G V K one ka nei a A G V K one chu tunah hian aw singkhat leh sang red bawr vel a ni tawh maithei a man tharah chuan kan lei lai khan singkhat leh sang a man bawr vel a ni a chung chuanin D O T a kal tlang a D O T a pal tlang a D O T in a certified a ni a tichuan eh hmun ih ka keu nasa a ni ih internet hi hmun hrang. Hrangah ih B B.I.S hianin hemi international certified tute D.O.T kan tih te E.C.E snail kan tih te chi hrang hrang sap te pawh a ni ang a heng hi a pawm em tih hi ih chhanna fak pakhat mah a awm lo a ni a pawm e tih na fak hi a awm miah lo a ka hmu miah lo a keimah chuan hmu kan awm chuan thu hran lo ni sela mahse ka hmuh pakhatah chuanin ahh dawt. D.O.T kan han tih ang te E.C.E kan han tih ang te hi ahh international maw international pawhin an pawm tur ang khawpa ahh board lian an ni a khawvel ina a rin a ni a ahh motor G.P khawvela in elna sang ber two wheeler a in elna sang berah te pawh khang ho certified helmet kha an khum thin ta a ni chumi ni avang chuanin. Heta ram pakhat ina an lo pawm ringawt kha chu thil thei ni lo tih ang zawng chuan a ziahna pakhat chu ka hmu tho a, chu chu keipawh ka ngaihdan chiah a ni a. Tin, helmet chungchanga video ka siam hmasak ber pawh a ka sawi hmasak ber a ni chu chu. Umm kan lu te kan safety te kan ngaih pawimawh avangin theih patawpin ahh helmet man to kan neih vang pawh ni miah lovin puk chawp hial ten helmet man to kan lei a. Khangah khan I_S_I chu a inziak miah lo a chhan chu I_S_I in an certified tlat lo a mahse a certified tu chu international kan tih ang chi khawvel pawhin a rin D_O_T tih kha han tih ang chi te E_C_E kan tih ang chi te kha a ni ta a ni ahh Rossi helmet khum ang hi ahh. AGV hi Aizawl ah hian nei an awm a kan sawi lawk ang a nuaih khat leh nuaih khat leh tlem nuaih khat leh singli bawr vel a nih ka ring a a man zat chiah ka hre lo umm chu chu entir nan eh hei a him tawk lo e I_S_I chuang si lo kan man ang che ti ta sela I_S_I helmet cheng sang hnih man vel kha hei a him tawk e tiin man lo leh si sela thil kha a dik lo hrim hrim a ni chumi a nih vang tak chuan a nia sumdawnna thil hi a ni hei he thil hi chu maw sumdawnna thil pakhat a ni tih hi kan hriat hi pawimawh ve hrim hrim a chuti chung chung chuan umm Aizawl ah hian helmet kan uluk lo em em a helmet khum lo a tlan chhuah strict takin kan khap a mahse a helmet hi kan uluk leh chuang lo a kan helmet khum te a themhlem thei em em a. Engmah pawhin a approve loh, certified loh helmet hi a tam em em a, chung a bo hrim hrim hi lehlamah chuan a lawmawm a. Aw kan video hmasa ah khanin comment kha then chu a bawp loh zawngin kan la ni te pawn a lang a, han thinrim em em na tur te, han lungawi lohna em em tur hi a awm lutuk chuan ka hre lo tun tuma kan traffic leh kan sorkar in a hma a lakna hi ram dangah chuan an ti vek tawh zawk a, keini hi ti har ber zawk kan ni a, saiha te pawh nikum lampang daih tawh khan an lo kalpui tawh zawk a, aw. Kan himna tur a ni. Satel helmet khum chungin tumah thi ka la hre lo han tih ang chi te. Sumo accident in helmet helmet a khum loh vangin engtinge an rawn tih kha le awm lo deuh deuhin comment kha ka hmu nual mai a. Khang kha chuan a bawp lawk zawngin kan la ve hrim hrim niin ka hria a. Ih helmet hi two wheeler ah chuan a pawimawh em em a ni. Umm khawchhungah kan tlan chak a ni emaw kan tlan muang a ni emaw helmet tha hi chu ih kan ngai pawimawh tur a ni. Tih kha kei chu ka thupui ber a ni a a then chuanin bike kan neih zawng zawngin kan lei a two wheeler kan neih zawng zawngin kan lei tawh a helmet tha lehna tur kan nei tawh hleinem loan te pawn kan la a te kan ti a umm helmet tha sang hnih khat man lei tur kan neih loh chuan kan bike kha a ke te lo chhia in thlak te lo ngai se ah engine te lo down ngai se engmah a leina tur kan nei miah dawn lo tihna a ni a ih a chhiah khan kan dah tawp dawn tihna a nia khatiang em em pawh a nei lo khawp a thil han lei kha chu lehlamah chuanin ka tawng na tur ka tawng na lutuk lo tur a ngai la a pui loh a puitlin loh thlak ka ti a umm hei bike hi emaw lirthei hrim hrim hi a maintenance hi ngaihtuah miah lo a lei hi chu awm ve hrim hrim a mihring ah. ah clutch te clutch cable te brake pad te to ti nghal em em duplicate zawng nghal chuk te pawh hi kan awm ve hrim hrim a mihring ah hian ah a lir thei hi chu lei awlsam a ni maw turu loan ten kan han la emaw engtin te maw kan han tia kan awh ngang ang chuan mahse a piah chiah khan tih tur tak tak kha awm thin ta khami kha kan harsa thin ta chumi ni vang tak chuan helmet pawh hi tam tak hi chuan ah nei lo inti deuh pawh hianin. Kan rilru awm ber chu ni se a aia to kan lei theih chuan kan lei thei ngei ngei tur a kei chu ka ngai tawp phei hi chu ih chhuan lam hlingah pawh ka ngai lo. Chapchar kut te traffic a zam vak ka ring lo ania a lo van zam nasa em em tho ve umm chu chu ka rilru awm a ni ih B_I_S ina a approve a tluk pui tih kha I_S_I hi chu a ni chiang ta a phawt a number one ah chuan chuan kan helmet man to ho international. Italy siam te then chuan kan khum ang a then chuan German siam te a then chuan U_S siam te bel maw ka tiang te pawh kan khum a khangah khanin I_S_I kha lo chuang si lo ta a heng hi an pawm ang em tih kha ah zawhna tam ber ka dawn a ni a hei chu an pawm turah kei chuan ka ngai ih a thu in chu chu an pawm tih ziah fel fak chu awm lo mahse a him zawk na nana chu an pawm turah ka ngai. I_S_I certified ho helmet ka hmuh sitna ni lovin a ruh langa sawi chuan I_F_I certified helmet tam tak hi a him chuang miah lo a hlauhawm lutuk tho tam takin a nei ho phei chuan an chhu an chhu pawp pawp a ni ah an chhu pawp pawp a ah an test a a safe dan te an test a keh phawk phawk thei khi phawk phawk thei tam lutuk maw khatiang kha a ni a umm chuvang chuan. Ka sawi ber chu I_S_I chuang kher lo brand sang ahh mahse safety approve kal tlang tho si khami ih D_O_T tih te E_C_E tih te khang ho ina an approve tho si kha chu ehh keimah rilru mimal rilru ah chuan an pawm turah chuan kan ngai a mahse engmah ina a approve loh helmet kha a awm ve leh a bengkhuh ah pawh a awm a full face ah pawh a awm a khang kha chu. Aw dan nihna a sawi angin an man zel turah chuan kan ngai a tin ka video hmasa ka sawi ang khan ahh he dan hi hei march ni khat atangin. kan han hmang ta a dan hi zawm tur a siam a ni a a keng kawh tute pawh hian that takin keng kawh sela a keng kawh tuten kan ken kawh that loh a keimahni vekin a kan zawm loh hian mipui rilru hi a hnual thin a ni maw a bik takin kan sawi ang a tuna an phal loh ang hi traffic police pakhat khan lo ti se mi zawng zawng kha khami ah khan an mit a fu dawn a ni miten min chhiar min thlir reng e ka awm dan zawng min hai lo tih mi hla ang deuh khan mite khan min chhiar bik ang a min thlir bik dawn a ni ngawi lawk rawh traffic zam si kan chawl lawk ka dang a kham tuk chhe lo deuh deuh an va tam ve veng chu hmui vung luk kawh luin ka hre fei fuk phei dawn mawn le hre dawn der si lo a ka helmet visor a dum ka vuah bawk se tuman ka en ka en ka en ber an hre dawn der si lo a chapchar kut chu vai ahh ah ah eh vawiin hi a tawp ni tih hi inrinni hian a tawp thin emaw ka tia chapchar kut hi friday zawk ah an lo tawp a nih hi eeee khaih a ka kal ngawt a office ban rualin ka thleng hman ang chu maw in ah office office let leh tur ka nia kan traffic police te pawh an form eng thei pawh nalh khawp mai khi mizo puan tlem a inzep deuh eeee mihring tam luih luih hle chapchar kut chu a chapchar kut ah hian Aizawl ah kan awm khat a kan zin lai a ni thei lutuk a vawiin chu awm ve tlat a chuvang chuanin ahh eng eng emaw kan hriatthiam loh tlem la awm te sawi belh leh turin tiang hian video ka rawn siam a ni e aaa pui dawn fe thleng har dawn mang e. Hei ka hma mi chiah nula hian N_X_T chu khum a half face a ni a I_S_I chu chuang kalh mai. N_X_T pakhat zawk ah khan a chuang lo a umm ahh example ka pe leh ang ka zawng huat thu sawi hei ka hma chiah mi gliders pawh hi N_X eh I_S_I a ni a phal a ni a tichuan A_G_V_K one ka nei ta a dot certified a ni a an phal loh chuanin kha kha thil dik a ni thei lo a in save hleih lutuk A_G_V leh hei maw hei hi ahh entir nan cheng sanghnih man bawr vel ang a lo dah ta ila A_G_V chu singkhat sanga ang velah pawh a lo dah ta ila K one kha chutiang vel chu nia ahh thil hi kan thliar thiam ve deuh hlek chu ngai ka ti kan hotu kan sorkar te lampang pawh hian a nih loh chuanin mahni ka sawi ang deuh khan mahni lawkah Kolkata kan kal a kan ride a hmun hla tak kan ride a Mandarmani chunga super bike ho chuanin helmet brand tha vek A_G_V tih te Sri tih te khatiang chi vek kha an khum a ahh an ramah chuan an phal a ni ngei ang oh my god a fuh lo ehh street fighter ho in lar tep tawh maithei a ni hei dar thum rei tawh a chau char khut a street fighter ho video clip hi viral nasa thei a ni aw umm. Hei hmasawn a va har ngiah ngiah ve chek chek a hma kan sawn thei lo a ni e. Ngaina awm lo hma sawn thei loh kan tawn zeuh zeuh a ni ringawt e Aizawl khawpui chhungah hian traffic hemi kan lirthei khalh chungchangah lirthei khalh tu ka huat deuh in hre duh em hei hetia kan in line thap laia a sira rawn tlan deuh zung zung te hi chu thu hran lo ni sela heng hi chu an ngei awm viau tho a chu aia ka ngei zawk chu maw. Zana Aizawl traffic an awm tawh loh hnuah traffic duty an awm tawh loh hnuah wrong side a tlan ching ho hi ka hawp ber a pawi asin en ula zebra crossing a din chu maw tian a jam tho ta mihring hian kar na tur kha nei tawh miah lo ania ah wrong side a tlan ching te ka huat na em em chu hmanah ve khat kan accident tep tawh a kan insu tep tawh a ah scooty khalh inzirtir an nia. A rawn tlan a wrong side lam atangin ih chuan wrong side a rawn tlan avang hian motor in min su tawh bawk a. Chu chu traffic an awm lo tih avang khan tlan ngawt ching hi kan awm ta a ni. Chung ho chu ka hawp ber Aizawl khaw chhunga lirthei khalh ho ah chuan eng nge nin hriat ni a. Kan taksa himna tur te heng rules hrim hrim hi traffic man hlauh vang a khalh kan nih chuan kan inngaihtuah a ngai. Mi fel kan ni thei lo hrim hrim. Mi rinawm kan ni thei lo hrim hrim. Mi rinawm chuan a duty te awm loh lai pawn a rules ang khan a kal mai tur a ni. Khang a kal ching kha chuan rinawm loh hrim hrim ang. Kan ti tawp mai nge, kan sawi tawp mai nge. Mi rinawm tak a awm theih loh. Traffic an awm lo tih avanga tlan phal lohna one way a han tlan tral ang chi te. Lehlam atanga rawn tlan tan a hlauhawm lutuk tawp a ni mai. Huiham. Christmas dawn ang mai lawm le Michael Lance Rock concert zan khan gate pui a lut tur kha heng lai vel atang hian tlar tan a nia pui miah miah tak a ni kha mizan pawh kha maw vawiinah chuan lam mual ah lam luih luih tam khawp mai mihring an hmuhnawm bawk confi tak tak. Mithmul sei tak tak mithmul sei vak lo kan hriat te pawh a lo sei vek tawh na khawvelah kan awm a zawhna mak deuh deuh hi inzawh lo tur kan phone ah awm vek technology maw changkang tawl tawh ah kan awm a engzah man nge han intih chut chut te hi thil ih tunlaiah chuan chin tawh loh tur a man zat hi internet ah awm vek en theih vek thil eng emaw kan han ti ta hmanah ka sawi tawh kha a man i sawi lo tih ah kan buai nghal ringawt a a man kan hriat duh chuan tam lutuk internet ah en tur a tam lutuk khang khatiang khawvel ah khan kan awm tawh a chuvang chuanin kan phone hi comment nan ringawt lo deuh te hmang ve ila hmang tang hmang tangkai ve ila fin nan te thil hriat nan te. Hmang ila tih kha ka lo sawi duh a ahh chhiar kher loh pawn youtube kan ngai pawh youtube ringawt kan en thin nih pawn youtube ah finna tur tam tak a awm a tam lutuk a tam lutuk maw zawhna tam tak ka dawn hi youtube ah hian a awm vek umm harsa lo lutuk khang ang kha mahni inhai kut thiam ila mifing kan ni mai thil hria kan ni mai. Thil hre lo ai chuan thil hria nih kha a nuam zawk alawm tawh tuna kan thil sawi zawng zawng te kan ride a kan vlog a kan thil sawi zawng zawng te pawh hi kan pian te kan pian hlim atangin automatic in kan thiam nghal bik hleinem kan chhiar a kan ngaithla a kan internet internet te a lo tha tawh a computer hmaah kan thu a tiang khan kan tia kan lo hre ve a ni mai mahse kan hriat zawng zawng kha a dik vek chuang lo a nia a dik ber chuang lo a nia. Tih vel kha ka lo sawi nih chu nei nuaiin hetlai lam bual gate bul tlan pelh dawn lai hian umm chhe lo hlawm asin aww a va han nuam dawn em street fighter ho pawh erawh in lar tep tawh ang kha chapchar kut street fighter nuihza thlak em alawm chapchar kut street fighter hi chu. Tunah dar thum leh chanve a ni tawh a hei lar a hun tep a nia Lammualah hian zainga hot tawkin maw thisen an ti lum ang a tia in line laia two wheeler a sir kan awm thap lai a rawn tlan tlang zir zir thin ho hi eng rilru nge an put ang aw tih hi ka ngaihtuah thin a he ka ngam miah loh tur ka zah ber mai tur a nia. Khawi emaw veng thenkhatah khan kal a mitthi an lo awm thut a lehlam lehlam a lo thut thup a ke kal phei ke kal hi zahthlak deuh mai a ni vawikhat hmanah ka tawng tawh a kein ka kal a lehlam lehlam ah lo thu tlar dut lo lo vui mek a pastor in thu lo sawi a an kal ngalh ngalh mai chu zahthlak ve duh deuh mai a nia chung ai pawh chuan a zahthlak zawk hetiang khan intlar thap lai a rawn tlan bik nih kha maw. Ching deuh deuh kan tam mai e lo nalh hlauh ve then chuan pheikhawk sang te an bun a nileng a lam mual a pheikhawk sang a bun chu teimak thlak ve hle mai umm nalh hlawm e nalh hlawm e hei lawm video kan siam chuan heng mipui zi mur mur hi hmuh tir ve chu ka duh si a Aizawl a lam mual Aizawl lam mual a ahh chapchar kut kan hman dan maw a chhungah tak chuan lut ve lo mah ila hei hian. Engemaw zat tuna lo chhuak tawh zat ai tam hi an la awm ang a chhungah ka ring. Chapchar kut tak hi ka ngaihtuah hian pek a ka la kal awm ka hre lo reng reng a a feel ah tak hian maw a hmanna ang tak hi khami aww cheiraw cheiraw ahh world record kan siam tum kha chuanin ahh D S L R te kan lo nei ve tawh a thlalak te kan lo tui ve tak tak lai ania a han chhuak ve pawp a thla tur khan ke in mission veng school pui kawn atangin ka phei a tichuan lam mual hi ka lut lo a chhan chu mipui an tam lutuk a ka chapchar kut lai a ni em anih chuan ka ka la enjoy ve ber a ni awm e a bak chu ka sawi tawh ang khan Aizawl ah hian kan awm lo thei lutuk a chapchar kut ni hian vawiin pual hianin heng lai zawng zawng hi chapchar kut hmang pual hianin Mizoram sorkar hianin ah enge parking hi a free a chapchar kut kal tan free all around maw heng lai ball zawng zawng a ahh parking chu free vek aaa tam sin mihring an tam zia hi nuam ve reng reng e ka hriat pakhat chiah lo hmuh pek a chiah bak ka la hmu lo nula but buh nula but bun leh pheikhawk sang bun ka hmu nual a nula dul lang ka hmu nual bawk a mithmul sei chi ka hmu teuh bawk a a nuam ngawt ang hei a tlangpuiin mihring hrim hrim kal hi tleirawl rawl thar deuh hi an tam khawp mai a nula senior tih ang chi deuh hmel han phan chang deuh hi chuan vang khawp mai a kal pawh an awm tho a a tlangpuiin tleirawl ahh sunday school angah chuan han sawi la sak ahh presbyterian angah chuan senior ang rual bawr vel an tam ber a. Heng ho che hi hmuh nawm ve hrim hrim an confi nia an mahni tawkah hian maw hmuh nawm riau tlai hi a bawn leh ber tur ania tlai zawh atang hian kan video kan duh tawk ang sawi hnem tawh bawk a very very problem a ni tawp kan traffic ho pawh an nalh e vawiin chu. An hau tak em. Mission veng school pui kawnah chuan chhawnghnawh chhawnghnawh an ti bik a artui an inbarh ang kha a sawi sual maithei. Khatiang ka vawikhat chuan tia chapchar kut hemi tlai hian a funny khawp mai lo lo barh pawp pawp mai artui kha tlan tlang lai tak khan ka hmu a. Two wheeler ah hian in chuan chuan tih in tih tih hian fimkhur ru aw duh aiin a ring duh teh mai nia. Sir mi te an lo hre vek thei a thuruk phei chu sawi chi miah lo two wheeler a chuan lai hian khawpui chhungah au vak vak au vak vak a awl lutuk. Lung tep mihring en ang mihring pipu en ang ka dang a ro tawh ka tawng hnem lutuk a. He tlai te hian lut thei vek a nih hi engti luhin nge an luh le. Wow wow thak pawi thak pawi thak pawi thak pawi thak pawi thak awle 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 kawng cross tur ho aaa hei min dang chiah chiah tin lo en mai ang aw kawng cross ho hi facebook ah eh youtube ah hian in tag vek thei se lang chuan nangmahni hi hre vek chu ila han tag tak tak mai chu lang a hau tak ang chu aw hmelhriat lah chuan awm der bawk si lo tlan thei e. Ri nuai nuai ri nuai nuai ri luih luih ri luih luih ri mur mur ri mur mur. Wow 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 wow. Hei hei ham bon lutuk bon lutuk heti video pawh a thui phah ngawt ang mahse tha ve hrim hrim e nakinah 2023 chapchar kut kan drive through na kha. La hmuh nawm viau mai thei ni aw haw sup sup bawk a then hetah hian art exhibition a lo awm bawk a chapchar kut pualin uhh sanghnih 23 hetah G twenty banner a lo awm a a va han nuam em. Umm a ti lampanga video eng eng emaw kan sawi BIS chungchang tih te ISI tih te DOT tih te ang zawng zawng kha a ngaithla chiang tan lo chuan zawhna a awm leh mai thei a in ngaihthlak chian chuan zawhna chu awm vak ka ring tawh lo a CM a kan lehkha theh luah pawh khan kan duh lo ber chu tuna ISI chauh rin lai hi a ni a mahse ziak ang fak chuan awm lo mahse thu ang fak chuan awm lo mahse. Ahh state changkang zawk kei ni aia changkang zawkah chuan an pawm a ni tih ka hriatna chu keimah mit ngeiin ka hmu a ka vang khan kan sawi teh duah a nih chu umm lo lo fimkhur la a bawlhhlawk zawngin la lo la han hmang phawt mai la dan leh tiang reng reng hi chu a eng emah hma a han sawisel nghal hrim hrim mihring hi tam tak an awm ve hrim hrim a kohhranah pawh hian a ni a pawl ah pawh a ni a. A eng emah hma a han sawisel nghal bawng bawng a tha dawn em tha dawn lo em tih pawh hriat hma a han sawisel nghal ching hrim hrim in mihring kan awm a khang kha chu khawvel in a ken tel a ni a ah ka hrethiam lutuk rawn sawisel bawng bawk bawk a kan video ah te pawh it's ok no problem maw ih satel vek khum tur tih pawh a ni la ah satel vek a khum theih rawn tih pawh a ni se kan sawisel pawh kha chu kan awm tho ang engmah hi a perfect theih loh hrim hrim a khawvel a nih miau vangin chuvang chuan. Umm tuna sorkar ina dan an siam thar hi han pawm phawt mai la han hman han tum phawt mai la thenkhat te phei chu hei kum khat chuang ram hnuaiah ka awm tawh a nxt bak ka nei si lo min man engem rawn ti te an awm a ah ni kum daih tawh atang khan hetiang hian an awm dawn kan kal dawn tih kan an sorkar lampang te an chhuah tawh a. A hre la hre lo kha chu thu ah tih ngaihna awm tawh lo a ni mai a hei intlan chhawk dan te pawh hi la hre miah lo la inzawt reng vawiin thleng a la inzawt hi kan awm reng a nia umm khawvel a nih miau vangin chuvang chuan lo inveng fimkhur la lirthei khalh lo fimkhur la ah tikha tum tum kan video a kan sawi tawp theih chu ni rawh se. Ka video min en sak tu zawng zawng te min subscribe tu te min za fai chungah a tharin lawmthu ka lo sawi leh mawlh mawlh e bye bye vek ule chapchar kut chibai u chapchar kut chibai u.